Philippines bung ni changa atanga chang sari lekhe heril ro Krista Isua po omboka nang mania omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka omchu thil thak lei theya arwad lova mishing te anga lo piangin boy anga a insiama amale ama a intitlom tazoka ka chir som le lo ka tin mishing anga lo amin a in ngai tlom a thik piala thu zomin a lo om ta a crossa thi ngai chu chuan pumarina kuta kan hun te lo hla nang u along om le me hei zaina hun thade mai min pe a abik takin kan topic kha Thailand lampanga Krismas Hman dan chungchang ania screen kha ka share thei chuanin min tiang hian kan ti vengota abul tan nanin pu zulma makhanin bible changa ron share to thona in han share vele kadua hei hi zaina kan ngai to ho tura to pa hian soi ho na tur point klep te ka ron da chumi a chuanin kan ngai dan kha tlang tak takina soi theya keima tan tak po helaya rong bol na tan tangkai donin ka ria bible in nei chon khonga in lo kewula ani lo chon ka chiarang in lo ngai tha thei tho boka luka bung ni changlar takania hei Christmas chungchang Christmas apianga kan chiar chinania jena po hian kan chiar non le du hrimani luka bung ni chang som pakhat thu chau kha ka chiar photanga tin vantir ko chuan an hena lau su ulang ngai ro u mitin ta tur chanchin tha lomom em karon thlen chewani voina hian in tan davida khwa chandam tu apiang ta lal krista chu hei hi vantir ko bina berampu te hena soinia zena hian kan ngai tu ana mithlain han en ngai tu tawangwangila kan mithla thiam danang angin zan in ang boruak vot tak le zan boruak thiang taka khan ram hnuaya berampu te ang hian han in chan taila wana tangin vantir ko ron in lar ta phut mai sela engtin nge kan reaction niang tikha reaction chi rang kan nei in karinga then kha chon kan lomvi kan then kha chu kan lomviu theya then kha te ro chu kan hlau viu thei bukani hela hian in vantir ko hian hlau su ula tin bularon tana mitin ta tur ati chau lowa mitin ta tur chanchin tha lomom em karon thlen chewani voina hian in tan davida khwa chandam tu apiang ta tia ti chuan chu chandam tu chu anwa mu theina turin hril boka in wakalanga nausen puana tuam ran chot pek na thlenga mu in muang tin lausu ati mai ba ka khan in wakalani chuan chu tiang chuan in muang ti in thu pek tiam kan tiang chi kha anei bokani chuan chang som panga tang khan chiar le taila tin heti hian ia vantir ko te chuan wana ankal san vele beram veng tu te chuan tuna Bethlehem khotlengin kalila lalpan thu min ril lo thleng chu iena ngu antia ti chuan ankal thuaya marinen josepha nen ran chopek na thlenga naw sen mu chu anwa muwa tin anwa mu chuan naw sen chanchin thu vantir kovin a hil kha an soi vela hela hi poimo khopin ka ria naw sen chanchin thu vantir kovin a hil kha an soi vela tin a hria apiang chuan beram veng tu te thu soi chu mak an ti hle a ti in atopani chang som pariat akhan a hria piang ten mak an ti hle ni ti kan hua hela hianin kha vantir ko ten mitin ta tur chanchin tha an ron thrila ti chuan an thu hriat kha atak tak nge tak lo ti an han soi ho ve photani standing committee te pon nei niang chu an thil hriat kha khan asok velu tuka an niang society a po mi na an recognize wak lo khopona omdeu reng mi poina an hriat lutuk lo te kha an nia an ni hena vantir ko ron in larta kha an ring lel ve rum ni turani kan thil mu kha kan mit vai me nge kan suang tu na nge
atopa chuan ikal chinang u ivakalang u bethlehema chuan tin man mo takin an vakal ta chuan an vathen chuan an vantir kovina soi ange khan Mary le Josepha le Nausen an va hmua an lom ta ema tin chulai chuan Nausen chungchang thu vantir ko thu soi kha midang tam tak ne na an soi chong ani ti kan huni khalai kha poimo viewing ka ria mithen khat chuan missionary masaber anni te antia lali suwa local nuwa missionary masaber chu berampu te hi anni antia hey mission point of view atang chuan ani du mel view bokani lali suwa chungchang thu vantir ko winan rila lal vantir ko thu o in bethlehema an vatlan wanga nausen an vam muwa an lom hleya ti chuan hemi chungchang thu vantir ko thu soi kha Mary le Josepha ne na chok ni lovin at bulvel mi lo omdong midang te ne na pokhan an soya at an thu ria pek te chuan mak an ti hleya ti kan hmuni chu kan ruin ngai to chun zom tai la zaina hian Christmas kan lom hian mitin ta tur chan chin tha lomom em kan ria engtin nge lom turin kan kal veya lali suwa lom tura kan kal hian khoya nge kan kal thin biak ina nge khoya nge kan kal thin chumhuna kan kal chuan chumhuna lo omte chuan eng thu nge kan ka tangin an riat thina kan thu soya tang te khan pathian an fak nge mak an ti in pathian an choi moi nge choi moi lo ti kha mani thewin zot taila ti kha bultan nan kan soyani chuan puzol ma soyang deu khanin introduction kha kat ti vele kher don e mangai chuang lo tro kan in thedeu thobem hey Lalrinmawia Renthlei kania chuan kanu nupui le fa te wi room dangan oma anni hi enge ni khuate lum de thom no pon hat thap mu mal lo ka ko lut lo mai nge zanin chu kan lo in bua sai le lok lem lo wa an chuan hey sang ni le som pani tang khanin hey baptist ko than le Mizoram Baptist ko than le SIM partnership in Thailand a hian missionary in kan om vea Thai ho zinga rural church planting kan tia kumsari chung thingtlang kan oma pathian in ko than te min pe vea fellowship te min pe a kumin kumtira tang khanin hey heta Laos border lama city pakhat udon thania kan ho tu den in son turin mintia tin regional director ni turin OMF le partners te enkol tur khanin minron ruat vea ti hian kan nu pa in na hi kan thok ve meka kan thopui te hi mission organization panga annia missionary hi kan zawain family hi som pathum kan oma single pali kan oma chuan no pangjong jong nan chuan mi somruk vel kan ni ve ni elaya hian province paruka kan thoka ko ran la om lo na district a ko ran phun tumin kan thok ve meka hela hian interdenomination ani wangin eng pol big ma kan soi lowa pol rang kal khom kan nia ko ran kan din po in an ma ni local veng ming kha kan phuwa maya eng denomination nge an zom don ti kha chu nakin zela an ma nin du an thlang tura kan nga ya ke ni chuan eng ba nim phumina ni mo thora ni mo khatiang lampang kha kan soi lowa amoro chu a missionary te zir khanin khami practice ka chu practical khanaron ve maya tuma kanin soi sel lem lo ani ole kha report tlang pui kan chung ko chungchang chuni sela chuan zaina kan thil soi tur Christmas le Thailand Kristiante ti kan soi mai Thailand religion status hi toite nan en lokila ti hian kan thria thiam theinan Thailand a hian 93.2% hi Buddhist ania hi kum engamazat liamta khan asokan East Asia lama Buddhism ahan the dar khan Thailand hi adong thaper pol ten lo nia chuwang chuan Buddhist Theravada ho mun pui alo ni ta ni ti chuan Islam ho hi anom ve nuala hemi Malaysia tangaron Malaysia ram ami South Thailand lampanga hian antam emema 5.5 velan tling ve hialani chuan Christian hi Protestant Christianity hi
riết thế china chuan kum za le som riết don Thailand a lo lut to ni a rei ve viau to amaro chu achak apung chak lo em ani chuan Catholic ho hi tun ma in an lo lut to an ni pe chuan in kum zanga don Thailand a hian kum zathum don ka sei sual mai Thailand a hian kan lut to ani an tia amaro chu Catholic ho claim dan chuan in kum tam tak kan to ani an tia engpo ni se Protestant angzong chuan kumza le somriat borvel ania chuan sa khomu mal nei lo hi 0.3 vel anoma Hindu hitlem anom boka Sikh sa khwa zui tu le sa khodang hi anom ve nual ani chung tiang ho zinga chuan rong kan bola 93.2% Buddhism zinga khan engtin nge Christmas an lo man ve te reng ti kha kan thu pui tur chu ni ta ni ti chuan 0.9 lek mi khring ho om khan in Thailand a hian engtin nge Christmas an lo man ve thin kan riat fiat theinan ei Thailand a hian kum tluan in festival hi an nei de urenga thlatin hian in kut pakhat emo pahni emo te po an neya chang chuan I kut an war me maya celebration ang chi nge ni lom tur ang hi chu an zong rengani mai chuan thil lom thei op ong ma ping hi chu an loma an sa khole an culture milin an herrem de veka chuan heng tiang lom na ang chi tam ber hi an temple Buddhist temple a ain tana atop zel bokani zunen sanen po ti sela temple chunga tho an tana lam lut khut po ni sela temple chunga tangin an tan vekani chu amak dang dai ve na emania kha khan kan riat thiam theina kan soi bok lokani chuan thai mi pui hian celebration hemi kut lom hi an nuam an ti ma chu wang chuan in sum tam tak hi hetiang lom nan hian an manga an thale zung tam tak po an seng bokani ti chuan Christmas alo ni don ta hei December thatir November thatop kar top na tang hi chuan in shopping mall tele ko thler te hian chei tan ta ni chuan maktak main Christian ram ni silowa khan Christmas la te an play ya chuan Christmas decoration te kan hua engtin nge an shopping mall te an chei ti chu hei alema hin kan hmu thei main ka ring hei kan hmu thei am hei pungur te tanu pan lo jin tuma an la kania hei shopping mall chung pakhata an la kania hata po hianin alema tang hianin hemi shopping mall a hian Christian po an mang lo me thei ma se an chei da na tang chuan khatiang khan an chei ve ni maro chu enge zia pon khet an chuang lo wa engwanga chei ngen ni pon khet chuang lo ni a fia jok nan hei remile pungur te thala kha kan da lang be hrim hrim ani hi ti chuan Christmas po thai mi puitan tam tak hian in festival pakhat kut pakhat angin an ria zia Halloween an inten cheya kholai ten cheya thilpek ten lo in pe ve thin ani chuan school le office then khat po hian Christmas an loma atlang puin school te hian in sanction hian nei ve ni festival lom na ang chi hi chuwang chuan in an khek chara Christmas le kum thar hi arwalin an loma lim takin enge ni gift ten in pe ve an in chei ve enge ni Kristiante ti ang deuh khan an ti ve ni zia khet chuang lem lo khan celebration ang khan an mang ve ti tiang chu tiang chuan an ti ve thin ani hei hi thalaki a lui deuh lek nine kan run zia na chan pakhat oma Thailand kan kaltir sang ni som pani kha kan fei helam pang jok hemi jok hi language school kan Christmas man masak berania zai khom lowa December ni som ni panga khan in khom lo boka makan ti em ni kan sokani Christian University missionary hotel language school kal khom na ni missionary te tam tak khom na khan Christmas ni bera in khom lo te tin engeni alom na special program pon han nei lo kha kan thathiam lo ma kan culture kemi Mizoram culture atang chuanin an van ti ho kan tia angai na Halloween kan phun hial jogani
maro chu hei heti hian ke mani fellowship group ho khan kan ina trong trai ho na te kan ne ya ti hian lukhum te kan khum ve ti khan in hla te toy te kan sa ve a chuan hi apia zo kam hi family ya kan din na hi sang ni le som pathum kum khan ya kan khuwa har lu tuka December ni som ni panga jing kan thowa enge kan tiang o kan tia to pa chuan in kan missionary chung ko dang te kha phone ila khoya mo ikalila in hu kho mang u I chote e ho mang u kan tia ti chuan I naga chung ko pakhat thi kan omna tanga ke em somriat velan oma kan in bia ti chuan in kan kal chuak ta outing nan kan mang ta ni kan Thailand kan tir kum ni chung kha culture shock kan nei ve na sa ni Christmas an Christian te chu an ve tho na in Christmas ni te kha an man ngai lo wangin ke ni chuan kan kha thiam lo em ani chuan Thai Christian ten Christmas an man dan tlang pui ti hian karon highlight poranga in chin chia point chin chia du in nei chuan lo chin chia ngana kina soi ho na tan kut pakhatangin an manga chuan gift exchange kan ti thil impact ton ang kha an war ve em ani hetianga tan hian suman mangna sa an hun tam tak an mang boka chuan lucky draw an tia engeni khochen khata phe chuan in khatmi tan khan donation an khon chewa chuan hei bicycle te motorbike te engeni fan table fan kan ti ang chi te le engeni hetia man chachum na ang chi electric stove kan ti ang chi te an lei khom chewa kha kha engeni lucky draw ang khan an tia hei hianin Christmas party a khan ring lo tu te tam tak aron ruai lut ve a khang ho khan in chanchin than thiat pha ve a that na oma a that lo na po a om ve tho bok chuan games an wara games an tina sa mema chuan an zaya drama a thei chin china chuan an tina sa bokani chuan ei tur hi in khwaluma wangin in tur an surf na sa chuan ei tur hi adu piang alo kala piang te tan a free lak tur kha an sem an ti bok thina ni kha an man dan tlang pui pakhat na ni chuan a pani na chuan hei Christian circle deuh hlekani ta ni chinami kha general ang deuh ni hei chu ko ran big than khatte na an ti da ni isu birthday cake in hrengai lo mai the in hre to tho mai thei boka hei hi ke ni pon kan hriat ngai lo thilani mak kan ti deuh hleka ma ro chu kan tho pui te kan ko ran hroi tu te khanin isua birthday kan lo ma birthday cake om turani entia an lo ba order chuk maya kan tlo tur zong in dai khan alom dang dai ve view ni in chung kan lupiang kan happy birthday to you ti kha kan sama savera dang dai ve ko mai ale lama chuan isua pian cham lom kan ni na kha an ni chuan an ti chiang du ni in country a that na po om view ni chuan Mizoram kan ti ang thokan kerol kha an ti vea amaro chela an kerol dan hi chu ring tu te in tlo kwal nan ania veng hlat tak ka ten oma khang kha kum khata voi khat te anin tlo na ang ania a hu howan kal tlai thim mai nan an chuak tana ti chuanin an watlo ti na khan chon eng ha la ting khan an zaya an thenom ten soma ting khan hun an mang ve thina ni chuan village outreach kan tia tun na hei kan war ang reng viawa ngurte te local lai po khanin voi khat chu kan tia kan thopui sap wilka te kha kan mentor ve de wan nia kum ni chung kha kan hnuai an oma an ni ho nen khan thil kan ti puya an ni po khanin an khuwa an omna khuwa khanin relationship siam nan Christmas a khan party an siama ta chuan Christian kan ni awangin Christmas omzia kan soi fi angen tia ti khanin outreach kha kan nei pa halani chuan hospital a hian deal chungai ve thona in kan dila atlang puin an phalji a ti chuan Christmas thilpek kan wa hlana kan hun mandan ani chuan hei hi chinami khane isua birthday cake kan zai lai nia no pang ho hian an lom thei em ani chuan khan kan ti zung to mai nge hei hi district hospital a Christmas la kan sa a an ngai thla thai me ma an nurse ho te le doctor ho ten kum tin in local ru an tia min lom em ani
chuan damlo te hi amal malin kan tong trai sak veka chuan thilpek Christmas thilpek kan pe vek bok ani chuan hi Hong Kong atangin team ho an lo kala ni kum khan kan van nei le an ni hianin minon ti phui sui khop bok ani chuan hun big le ni big om chuang lo ti kha kan soi le lokanga December 30 atangin big in an cheya an rem chan hun huna khan Christmas lom na program hian siam to mai ni Sunday kherpo ni lovin weekdays apo ni se I ko ran ho ten rem chang an ti ni a khan chumi venga chuan chumi ni a Christmas lom tur an tia hakha Christmas program chuan I ngal maya chuan atel thean tela tel thelo tan po adot le a program kha om zel ani December ni khata tanga ni som thum pakhat thleng hianin a khat to khin an lom deuh reng mai ni an lom tam the em em ani chuan Christmas thom no thar an nei veng ai lem lowa an in cheida nang ang kha an Christmas thom no ni mai chuan ruai thele zai khom zoroma kan ti ang kha an ti lowa helai chuan urlok zan program khatiang ang chi engani thalai te na an nei ang chi tele zai khom tleiwar ti ang chi te kha helama chuan om ve lem lowa ko thanin program engani rei tak tak ang kha asiam lowa a kha tokin zan khat te chuna man tur te tiang khan asiam ani chuan la hian lo win zom pal tani hi Christmas omzia soifia pa in Christmas putar Santa Claus hi Christmas a hian happy birthday hi kan lom lo ani ti hi kan soi nge bokani Thailand a hian Christmas ti le Santa Claus hi ain zom emo ti hi an tam lu tuka chuwang chuan iswa chanchin ai kan so iswa chanchin kan soi main Christmas putar chanchin hi kan soi fia masa bot phot thin ni chuan December ni som ni pangai sarkar chol ani lo wangin ko khan hoten program an siam lowa chuwang chuan a kho har thlak thin viau bokani le chuan skula hian Christmas party kan skula kan nei dan te kan so ver him hrimanga I skula hian makdeu mai ni china ka soyang khan I an subject zirla hian khovel sa kho rang hian lo zir tir ve a hemi chuta chuan Christian sa khuwa hi an zir ve a Christmas omzia te pon lo zir ve a maro chu Christmas lo man du ve sia ati danan thiam si lowa Kristiante an hria chuan local ula Christmas min ron lom puiro ute antia athena chuan keima ani na kanwa approach jok te pon oma kanwa approach sian atlang puin min welcome em zelani chang chuan ni leng in hun min pe jing atanga tlai thlengin chuan jing lama English te kan zirtira chuan games te kan ti puya chan hulama khan hei mime show te le engani Christmas omzia soina hun te kan neya gift te kan pe chuan gospel tracks te kan sema tiang chuan in skula hian a hlok thei em ani chuan helai po hian hei kan huang hian no pang ho ten tracks an dong veka chuan helaya Santa Claus anga in chei pa chungchang a hian in Santa Claus hi Isua ani lova hemi birthday hi ni lovani ti kha kan soifia pa in ama le manga khan kan in cheya ni danga chuan Christmas in mu piang in Christmas decoration in mu hian lali suat lo piang kan lo mani ti in thadon nia te kan ti ve thina ni chuan hei hi kan biak ina kan lom lai nia kan member te hi thalai an wang em maya tar lampang deuh ve kan nia amaro chu etiang nia hi chuan an ron kel kim thathei em ani nuam an tia celebration hi chuan hi pona kanin khom mania mun then khata kanin khom na te nia kan han tilang ver hrim hrim ani chuan hei gift nei kan in pack thin hote ania ting hian kan biak in ve nia helai hi mimal in ania kan lua cheng sang khat zari tin ti hian in room pani om ve a ta hian kan in khoma engkim kan ti ve ve kani chuan hei ngurte le remite local tuma an introduce lai thalak kha ne kan biak in chung thalak kha kan tilang ve le lokani ya chuan Christmas a hian carol program kan mangna sa chuan ring lo tu te khwa te kan kalatin kan ring tu te kan plo boka opportunity om theyang apiang kha kan zong ve ni ti chuan hei hi kan tho pui pa ina an ina
party a tholai thalak khakan don ta lang ve ti hian an then om te le an VCP te ti to ve me ang khatiang te kha ron soma khua hian in khua hian kan ron om ve a sa khozui hemi Christian sa khozui tu kan nia Christmas si kan tan chuan kan hun pui ni chu wang chuan kan hun pui a hian kan ron som ve cheu ni kan tia relationship build nan kan hmang boka atangkai em ani chuan hei hi biak in then khata kan lom dan te ani boka updates ti nan khang ho kha video anga thalak then khat karon da te chu ni a aron soyang khan Thailand a hian Christian 0.9% chok noma amaro chu rampum puin Christmas an mangani an man dan ero chu isu Christmas omzia an threlem lowa atam zokin an threlowa thilpek in pek nan le festival angin an mangani maro chu Kristiante kan han keni missionary te le Christian foi ten Christmas omzia kan soifi atangin mitam zokin Christmas omzia an lo fri a nichina beram veng tu ten mitin ta tu chanchin thalomom em vantil ko hnen atanga an fri ang khan chung Christmas omzia khefia tu te chuan an thian te an then om te an chung te an thila tuna chuan mitam zokin Christmas omzia an hreve mekani amaro chu la khelowa Christmas lamang tu hi tam takan la omani ti kha zaina hian atop nan kan soini chi chuan heng ho hi engting ani kan moderator te khan soi ho than tiem ka hun ka mangrei to deuleka Thailand Christian te Christmas an lom dan tha kan ti le thalo kan ti te soi ho ni se ni china karon present atang khanin point thang atang khan tha in ti lo te kha a soi theyanga chuan a panina chuan zofa te kan ti a zofa te ram sang ka dom ve to a zo ram chunga chaw ni lovin Christmas le zo mizo thin lunga hian Christmas ti to chuanin enga moti dewa thin lunga hianin enge ni ka soifia thiam lo a om top ani kan culture nen kan lung hi leng de ungul to mani chu wang chuan zofa ten Christmas kan man thin dana hian siam that ngai omin kan thria em ka zona phena kha chu in thriat thiam vek karinga soi fi po ka tum chuang lowa in thriat thiam dan khanin kan soi ho mai don ni chuan atom na bera chuan zanina Bible kan shira khan beram pu te kha Christmas lom ma saber tu an nia an lom dana khan enge zir tur kan nei ti khan soi ho tai la tin zona omani point atul ang in kanin chang to mai niang chu kha Thailand a Christian te na Christmas an mandan kan experience atangin le kam hu atang te a karon soi thei chun ni mai ro se kalome